Thuthlungah a kohhranah kan thih thleng a, phatsan loa thuthlunga kan awm chuan thih thleng a rinawmna awm a ni mai. A bak chu zawn inzawng duh nih chuan a sawi kual vel hian hmung a, mahse a tawp a luh lehna chu chu tho tho chu. Kan senior upa pawh hi thih thlengin UPC a ni a, a thuthlung leh chhandamna baptisma thuthlung a vawn a, a phatsan lo, a pensan lo avangin engvangin nge a kai lo ang? Engvang nge tlang thianghlim thihna leh intinna na awm tawh ngai loh hian a kal lohna chhan tur hi kan sawi thei lo zawk. Hun leh ni te hian kan lungngaihna te hi a leh bo ve a, Lalpa lam kan hawi vat hi kan hnam hmasa ber tur niin ka hre ve thin a, chu chu kan han sawi hmasa duh a. Tichuan, chanchin tha Mathai ziak hmung 28, chang 18 tur hi inngah nan hmang ila a tha in ka hria a, ka sawi fiah chu ka sawi fiah thui lo ang. Tichuan, a thawh leh hnuah a ni a, tichuan Isua chu an hnenah a lo kal a, anni ho chu a bia a, lei leh vana thu hnena zawng zawng ka hnenah a pek a ni ta. Lei leh vana thunihna zawng zawng Isua hnenah pek a nih chuan a dang a ngai lo. Kan van nei hi ka ti em em thin a. Lei leh vana thunihna zawng zawng neitu Isua Krista chauh Pathian a ni. Nangni vengah ka nge ka sawi kher, hmun danga ka sawi kher tawh lo va. Isua chauh Pathian a ni tih hriatna hrim hrim hi chu a tawk lo. Engvangin nge i Ramhuai zo te pawn ramhuai te pawn an hria an kho thin. Isua Pathian a ni tih rinna chauh hi chu ramhuai zawl, ramhuai level chauh kan la ni, kan la thleng thui vak lo. Amaherawh chu keini an anni chuan Isua Pathian hi an ti ve ringawt a, a dang an la rin tel vang a ni a. Lalpa an tih rualin Pa leh Thlarau Thianghlim khawi emaw bir ruh kha an la nei a. Keini erawh chuan Lalpa kan tihin Isua chauh tih a tel vang khan kan van nei bik em em a ni. Ramhuaite hriatna piah aisangin Lalpa kan hriat hi a lawm awm a ni. Tunlai hianin kan bial chhungah hian kan fimkhur tawh dawn a keini pawh. Kan kohhran chuan kum sangkhat kaw 15 ah UPC lo ding tangin kum 70 tlawm kan lo kal ve a. Sual ngaihdam nana Isua hminga hnim phuma baptisma chan leh thlarau thianghlim nana a rawngbâwl zel hi chhandam mekte chhandamna puitling a ni tih kan pawm hi tumah tunhma khan kan thlak ngai lo. Kan sawi danglam ngai lo. Khawvel a lo hrang lian zel a, mite an lo intifing a, Pathian chu hre bik mite an duh a. A khawi lai maw te te hi an zir an zir ve a, tunlai hian kan kohhranah hian eh kan bialah chuan chutiang sawi thawng awm ve lo, awm pawh awm tur a ni lo a, a sawi ho pawh i sawi ho vak loh duh. Kan Upper Republic bialah chuan eh Isua hminga sual ngaihdam nan hmin tum a baptisma chuan a thlarau tir nun dawna thahnem ngai tak a rawn bawl a, Lalpa'n a thawh zelah hian chhan an eh famkim awm a ni tih kan rin nghet chawp a ni, a dang kan nei lo. Kan thih hnuah pawh kan tum ber chu vanram kai a nia, leiah kan awm a, next chu hmun khat chiah beisei kan nei a, vanram chiah a nia. Lei leh vana thuneihna zawng zawng engkim mai Lalpa ta a nih chuan a dang a ngai lo. Pathian dang emaw rinna dang emaw hi a ngai tawh lo. Lei leh van vanah lo chuan Mister Ringa khawi lam Sikei a kal tum te kan nih chuan Jupiter a kal tum te kan nih chuan ka hre lo keini chu lei leh lama a van next hmun pakhat van van awm leh chu kan beisei kan tum ber a nih vangin leiah leh vanah thu neihna a nei a Isua kan rinah thu kan zawm a kan pawm chuan a tawk em em a dang a ngai lo reng a Bible chhiar tam tlem fin leh hmeltha tho sak leh theih engmah hi a ngai lo. A tawk em? Kan tawk kan tuna kan tih dan hi a va han tawk dik tawk tak a ni. Ngaihtuah thui lutuk duh suh u. A tul lo. Engvang nge ih Muslim ho ten ih America khawia ram ropui tak ih an hmun ropui tak te thlawhna in an an thih tih kan tih chuan an ni chuan ih westernization tunlai thiamna leh finna in an hmeichhia te an thalai te an mipui te a ti fing zawk ang a. Sakhawn a dang ang ti an hlau. Chu chu a main theory a ni. An ti mi thiam ten. Kei chu ka ngaihtuah chhuah a ni lo a, mi sawi ka hriat a nia. Ve tlat mai ka ngaihtuah chhuah bak hi chu ka sawi vak lo thin a. Mi sawi ka hriat a ni kha kha chu. A lo ni ve tak tak a. Keini pawh hi mifing kan tam viau chuan lehkhathiam kan tam viau chuanin thatchhia te an tam duh. Kohhrana engah engah ngai lawk lo chi, kil khata lo phun ve peih chin tawk Kohhran kalphung leh thil dang hria a, hei chu dik lo mawle tih nachang lo hre ve si. Rawn ti tha siam tha tur emaw rawn ti tha tura ti leh tak tak thei si lo an tam duh te an ti. Mawl deuh te pawh i tha zawk emaw dawn ni. Mahse mawl chu chi bawk si lo. Bible phei chuan unau mawl tih chu a ngai pawimawh em em a ni. Sual lian tak a ni a. UPC mi kha te phei chu a sawpa a mawl a ni aw tih miah lo chu. Hang deuh te pawh hi a hlim duai mai tih daih tur. A sawi mawi dan kha sawi tur a ni. Rilru in tih nasa hi Bible hian a phal lo re re. A hmang em che em tih tluk khap mai che maw. A phal lovin ka ring a ziah lo na. Chuvang chuanin ka in dil dawn a. Leh leh vana thu nei rawng nei tu Isua Krista nghet tak a kan in a thih thleng a. Una Bavar hming lian ang a. Kum 13 kan thleng lo a nih pawhin he UPC kohhranah hian a thuthlungah nghet tak awm tir rinawm tak awm chuan kan chan tur hi chu a heavy tho tho a ni. Hei tunlai chu ka khilai an thawk an thawk bawk a ka mitthlan a awm reng thin a brick te an han rem a a intiat a ngil tha tha lo kha chu an duh miah lo lei dawn chuan a bung sa chu tuman an lei duh lo. Mahse an han rem nghet dawn tak tak chuan an bung leh tho. Mahse a lo ngai tlat si, a ngheh tak tak nan khan a ngil tho khan a lo nghet lo va. A then a zat ve vel an bung a tikhan a buah thawhin tikhan an kaltir khan cement hian a lo nghet em em mai kha a lo nia. College venga Pathian kohhran te ti puitling a, ti famkim a, ti chhang zel tur chuan thenkhat chu nge ni inkhawm peih lo em em te pawh mi awm zat awm ve tur an nia. Christmas chauh a ruai rawn ṭheh te, fatu lo a koh kal thei miah lo te, sport ni chauh a lo kal te, khang te pawh kha tam tak an awm ve ang. Ruai ṭheh ni a la rawn la rawn rui deuh pat te, khang te pawh kha an awm ve tur a ni. Christmas a mi rui pan chan chan te a ti Christmas tu. A ni ve nai awm tlat Mizo society chuan tun hma atang kan lo ur van ding tawh lo maw chuvang chuanin kan kan kohhran hi lungrual leh peka rual tak awm hi ka duh thin a Bible chuan chutiangin lung chher hriam tawh sa rem thei tura chher tawh sa inremkhawm in ni. Mi chi hrang hrang kan ni a thlarau mi deuh te Inkhawm ban nghak leh leh em tha lai zing eng zan nge thu ang. Nu leh pa tena inkhawm lo an tih vang inkhawm ve tawk tawk ban nghak leh em em te. Tin, meizial zuk chak avanga hla pakhat sak pawh ning tawh te. Ka tiang mi chi hrang hrang awm khawm kan nih avangin tlaiin hianin thil dang rinna leh engemaw rinchhawnna te thil hrang zirtirna hrang hrang te hi Inchhem ti reng reng chu veteran fimkhur turin min tun. Lalpa chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu. Keini chuan eh khawvel ei leh lai te kan hmu pha ve lo va, taksa a email ropui tak te kan hmu ve lo va. Amaherawhchu chu kum tam tak a vei hnuah i khawngaihna malsawmna ropui sawifiah theih loh khawpa hluin Min hmangaih a, min khawngaih a, nang chauh Pathian lei leh vana thu neihna zawng zawng neitu awm chhun i nih tih te, Lalpa, he Zoram kilkhawr atanga kan hriat hriat ve thiam theihna te i khawngaih malsawm nan i kan lawm alawm chu kan sawi a. Chumi piah lamah chuan leilung zawng zawng a, van i lawn nuami zawng zawng te chhanna chhandamna tur i kawng siam awm chhun chu Lalpa, i lehkhabu thiamin vawi khat pawh thil tawh lo te kan han hrilh hi kan pe thei lo ta, a thil pawh a thil thleng kan awm. Lalpa, kan lawm a lawm chu kan sawi a. Chutichuan chuan hei, ka unaupa, eh, Nerupa khan min la ti a. A lei zin kawng tura i ruahman te lo zawh deuhin, Lalpa, i lehkhabu thiamim a tih thlengin awm reng lo rawh. Chutichuan nula khin ka peng che tih chang theih tur dinhmunah i chan tir a, i hnenah i hruai avangin lawm thu kan sawi a. Chutih rual erawh chuan mihring tan nia vangin a har em em a chhungte hi an pa an pu ngai hian an kum mi ka lo dawn chauh. Hmelma pa an heng te hun remchangah hmangin vanduai chuang nia i hriatna te thlem chi hrang hrang an thinlungah a luh changin Lalpa nan inneihsak zel a. An hun remchang hmasa berah i kohhran te zingah telin Lalpa, nangmah fah leh chawimawi thei turin an taksa an rilru an thlarau te buatsaih ang che. Chumi piah lamah chuan he kan college venga UP in kohhran mi chiang em ho zawng zawng tunlai hrileng te leh sualna bakah zirtirna dik lo leng mek lakah te veng hnim la. An rilru an taksa an thlarau a puma chhan lam an nih theih nan nangin tanpuiin kai hruai zel ang che. In hmangaihna tha zawk leh unauna tha zawk nena i rawn an bawl tan a. Aw kan duhdah in ang vek lo mahsela. Tha kan tih zawng te pawhin ang vek lo mahsela. Lalpa in ngaidam a in hmangaih tlan a, an kal chhoh zel a, i hnen an thlen theuh theih nan an intanpui ka hnuai ang che. Zaina kan hun hman hi min chhiatsak a, man min sawm tak a, ropui nan a hmang tur chein Lalpa Isua Krista hming thianghlim in kan dil a che. Amen. Amah avanga Kohhran hmasawnna kan han nei chho te sawi loh theih niin ka hre lo va, chuvang chuan Sunday Sikul lamah te min kaihruai thintu a ni a, hun rei tak mai Sunday School Superintendent hna te pawh min thawh sak a, ani kaihhruaina hnuaiah hian Kohhran upa a nihna piah ramah chutiang ang chuan rawngbawlna kau hrang hranga rawngbawlna neiin Kohhran te min kaihruai thin a ni tih kha zanah hian kan sawi rihnawn leh duh a ni. Khang hun hri pha lo kha zanah hian a tam zawk hi kan nih ka ring a, chuvang chuan ani hian rim takin Kohhran hote min kaihruaiin Kohhran hote tana thil tha ti turin nasa takin a thawk thin a ni tih kha zanah hian helai lo kal khawm te hnenah hian kan sawi ngam duh a ni e. Hei kan senior upa upa var hming mang tih upa var hming liana kum 93 sangkhat 30 a lo piang kha a ni a, 2023 ah min boral san a. Hei hi Kohhran ho ten kan uizia entir nan leh amah hriat reng na atana Farnu Lalbiakhangi hnenah Lalpa Isua hmingin ka lo hlan e. Senior upa chuan mawina ah pawh a sang ber a ni ang a, keimah mi rawn phei chu ka ti ka ngaihtuah deuh a, chutiang ang chuan hlim that takin hei kan upa in min lo boral san a hi a Republic bial chuan kan hlim em em a, chumi lantir nan chuan a rahna kan intheih tawk Isua hming dan chu a ni e. Kan beisei phak loh leh kan rin loh thil a ni a, bial leh nghal phei chuanin an rawn hriat pui ka ring lo a, keini ka pa phei chu hei kum tam tak kohhran rawngbawlna pawh a lo tel lei thei tawh lo te a ni a. Chuti ang chung pawha in la rawn hre reng te hi a ropui kan ti a, kan beisei loh leh kan rin thlak loh thil zainah hian kohhran te chungah kan tawng a, kan lawm tak meuh meuh a, tunah rawngbawlna te kha kan ngaithla nual tawh a, ei ang tawka finna te thiamna te a tlem a, amaherawh chu mihring te indaih lohna avang erawh chuanin an lo ti ve tawk tawk a ni a, helaiah kan. Mizoram APC ina an hman tak a lai phei te chuan kohhranah ram buai reng mai a ni a khi thenawm te nena ah court ah te pawh ka pa kha ram buai kohhran ram buai hmun buai avanga lo kal ve zar zar a ni a khati ang khanin kohhran te a lo hmangaih a a theihtawpa lo humhalh ve na a lo kaihhruaina te ah kohhran ten min hriat sak a ah phu loh malsawmna te zanin thleng a kan chunga in la lan tir a in rawn. Thawk chhuak a, tha leh neih sum te, kohhran te thinlung leh thlarau nena in hmangaihna i rawn lantir hi kan lawm tak meuh mai ni tih kha in lo dingin kan sawi in chu zai chungah lawmthu kan sawi e. Thlah liam mek a, a kal mek a nia. Pawi ka ti a, lunglen thlak ila khawhar thlak hian kan hria a, helai han kal thlak Vel pawh min ti phurtu i lian ber mai a nia, hmalam chu a hmel hmuh tur awm dawn tawh lo va, e a hlim thla bak hmuh tur awm tawh lo lai tur hi khawhar thlak dawn hle in ka hria. A lo awm ka tia pawh hi nunah hian nun tam tak a neih lai hi zir chhuah tham awmin ka hria a, chu chu a ropui ka ti a. Tichuanin he a kalsan tu leh pa te hi an ngaihtuah awm lovin ka hria. Ka rilru a awm a, Pathian thu awmah chuanin Lalnu Estheri hnenah khan a chipui te khan. Tun hun atan hian ilo a lawm ni, Lalnu nihna ilo chan hi tia a thih dawn tep. Thi tura an chung thu an rel fel vek tawh hnu, an thawn darh vek tawh hnuah khan Lalnu a ding a ni tih pawh kan hria a. Tiang deuh khanin a tu leh a fate amah ngai em em tute hianin Tun hun atan hian in lawt dawn dawn a ni. Kohhran mi kan nihna te, thlarau mi kan nihna te kan hman chhuah dawn tih lai hi ka rilru a awm a. Amara chu anmahni tu leh fate chu khati zawngah khan an ngaihtuah awm lo niin kan hria a, thil awmzia an hre chiang em em ni te pawn kan hria a. Han tuar thiam lova han let but but tur hi an awm lo te hi An chhungkua hian entawn tur Kohhran hotel kan nei bawk a ni tih te kha Zela hian kan sawi duh a ni. E Kohhran hotel kan ngaihtuah awm zawk mah mah a, e tun hun atan hian ni dawn lo a mi? E Lalpa ram kan bawlna atana kan inpekna, e Thlarau Thianghlim min neihna min chantir a hi kan hman dawn tih hi e kan ngaihtuah ngun a pawimawh hle mai a. E Lalpa ram kan bawlna kawngah e he thihna hian chak zawka e Hma kan lak tur atan Lalpan hmanrua min hmang se tih hi a nuam em em a ni. Chuvang chuanin kan theih tawp chhuah a atana kan kal atana kan thawk a hi a hlu em em a ni. Pu Hminga ang hianin kan sawi let leh ang a, rawngbawlna hi a ngai pawimawh em em a, china kan ngaihtlak tak ang khanin Sunday School ah te Superintendent an lo ni a, kei pawh hei hmingin Superintendent kan ti tawh lo, Director kan ti ta a, a tung zuiin tun hunah hian kan awm ve mek a, ka tluk dawn lo hle a ni tih chu ka inchiang hian ka hria, ka insit thar a, a chhan chu Pathian thu hriatna kawngah a ropui em em a ni. A ni a, keimah pawhin a ei ka hriat ve thei chinah hianin Kohhran hi inthen rat te, Kohhran hi eng emaw te hi hlau ngawt ngawt mi a ni a, Kohhran in pumkhatna tur a nih chuanin ke pen zar zar chi a ni a, hianin Kohhran a hmangaih zia, Kohhran hi dang a hlauh zia kha ih a lang chiang hle in ka hria a, tichuan ih zainah hianin ka lung te pawh hi a leng khawp mai a, hei ih hriat te ka nei vak tawh lo chuan thalai phei chu ka hre mang tawh lo chu a. Nangni chuan mi pawhin a hre viau mai thei a, helai college veng kohhran phei chu a ngaih tak te hian ka ngai a, ih avang leh chuan chu college veng kohhran hi ih thlarau lamah te eh baptisma lamah te kan pian chhuahna ram ih a ni a, heng pangura te hian mi kaihhruaina zarah vawiin ni te thleng thei kan ni a, eh kohhran upa te chen khanin kan han ih inhlang min han hlang chho ve a. Chuti chu vang chuan lai college veng kohhran ngat phei chu ka seilenna thlarau lamah te ka pianna ram a ni a, in ngaih awm em em a. Chuan chuan Pu Hminga te hi ka mitthla an awm a, tin Pu Hminga mai bakah hianin hei Sangtei pa Pu Rokunga kha ka mitthla hian a awm thin a. Chulai kan inkhawm a, fel fai tak mai barian then vang mai te ka mitthla hian a la chang reng mai thin a. Chu chu kan lung te hi ti leng a ni. Vawiinniah hianin helai hmunah ih amah kan han thlah te hi ih rilru hi a hrilh a hrilh hai ka ti a, tin pu hminga kha kan tam tak ka hrilh a tel ih a ropui ih ka ti chu ka fate ho pawh hianin pu hminga hi an sawi ve ngun khawp mai. Avang leh chhan chu a thusawi leh thil tih hi a nung a ni tih kha ih a lang chiang reng mai. Min thil tih a an sawi Pathian thu an sawi te hi a nun loh chuan kan sawi zui peih miah lo nia. Vawiin thleng mai hianin he pu hminga chanchin sawi chu nuam min ti em em mai a. Hetiang ang theuh hian kohhran te hianin ih kan tu kan fa te hnenah pawh hianin ih kan chanchin hi a nuam zawng a sawi sawi ve sela ih hre ve sela tih te hi rilru a awm a ni. Chuvang chuan zai lo kal khawm te helai pu hminga nunah hian He kohhran te en tawn tawn tur kan nei a, zir tur kan nei a, kohhran te inpumkhat loh hlau mi kan nih te hi a pawimawh a ni tih kha helai kan lo lawi tawh hle leh kan rawn buaipui a nih nangin Republic Veng thlang ai awih kan ding ve lawk duh a ni e, ka lawm e. Lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu kan Pathian Isua Krista Tunpui malsawm sakna duh reng leh Thlarau Thianghlim pawl thana dawm tak mai chu a unaupa Varminglian avanga la sul luang ai kun zawng zawng leh kawhno te hnenah hian tuna zawng chatuan thlengin kan Lalpa Isua Krista hmingin lo thleng zel rawh se. Amen.